lalpa damna program thirtu zong songte thole khrista mingin chi bai vek ule atharin lalpa Israel te pathian kan pathian nung chuan mallo som pek cha uro se amen ole hun thale hun lom om tak mai lalpan minron pele ta a avahan ro pui tak em tira u kan khovel hun te kan han thlir chuan hoina lam lama hian har sat na buai na satak mai alo thleng zung maya chutiang angkara chuan lalpan hun rei lote tal alalram chanchin tha thutak kan ngai thlak theina turin hun thatak mai lalpan min han pele ta hi aro puin kan ni hlo tak zetani ti lo rual ani lo lalpa hi ami te a hian dam adu to tak zetani lalpa dam na chu enge kan ti chuan ti hian han soita ila ifapa khan ithu oi lo ta se ithu kal ring ta se ithin lung chu adamangem adam hau lawang chu tiang ang chia chuan leile vanalal ber lalpa Israel te pathian kan pathian thu afaten kan oi lo chuan lalpa thinlung hi anatak zetani chuwang chuan lalpa thinlung tinatu nilawa tidam tu hi lalpan tun huna hian azong to ani ti hi kan hriat tharnon fo hi avahun to tak em kan khovel hun hi hun tlai to tak mai hun nu nung ani to si a min tidam tu lalpa chuan athin lung tidam tu tur aron zong let veta ani ti hi kan hria renga lalpa thupek chau zoma athu chau oya athin lung tidam tu kan ni hi lalpan mindu tak zeta ani ti hi lalpan shenon turin ami te hi mindu tak meu mevane ole lalpan tun hun khirle hun buai thak tak huna hian kan chang von tur kha min pe a chu chanchin tha mathai ziak bunga bungruk bungsari thu thleng khan ani a kan bai hat tur bi kha chanchin tha mathai ziak bunga chang khada tanga chang som pani thu kha ani a lalpa damna program lo thlir tu zong te hian kan lo bai hat to em kan chung kwa thewa khan kan lo soi thei to em ti kha kan zot chewani kan soi thei ani chuan alom om em lalpa po kan chunga alom ani kan la soi thei lo ani chuan kan chung kwa a soi rual dial thei tur khan emo mimal tin kan soi thei hi lalpan mindu tak zetani ti kha kan lo shenon le don nia ole tuntruma po kan soitak angkhan kan chang von tura lalpan min pek chanchin tha mathai ziak bunga chang som pathum atanga chang som paruk thu manghian lalpan thu min hril don ani kan thu pui tur chu lalpa ring tu te hi chi le eng kan ni ti ani chanchin tha mathai ziak bunga chang som pathuma tanga chang som paruk thu hi ilo chiarang u lei chi inni a nima sela chi hian alna lauta se engtin nge anti alle ta kang tlak lai na nei lo mishing tira mai tur leka pai chua ani ang khovel eng inni e tlang chunga kho om chu thu ruk thei ani lo mi in khon var an chit lain bom chunga anda ngai lo a hun na a an hung zok thin ti chuan
in chunga mi zong a en thi na ni chu tiang tak chuan in eng chu mi mit mu a eng ro se ti chuan in thil thati te an mu anga in pa wana mi an choi moi thayang alo ti ani lalpa na thu kan zawaya tan atharin malmin som sakro se amen chi ti hi lali suwa po hian aron soi nuala in trong ka chuak chu chi a al khonga ina tel ni ro se te aron ti a chi hi hau deuh ni si mihring taka han ngai to po in hlutna anei em do ne mani le hanti mai thei tur ani a ma se chi hi chome kan han siam reng po hian tlak ani lo chuan bai te kan te alo ni chuan chi atel lo chuan atui lo reng ani chu tiang ang chuan tangkai na nei lo anga ngai thei ma se tangkai tak mai hi ani ti kan sia a chu ti chuan chi hi atangkai em ani ti chuan lali suwa ngei po in lei chi in ni aron ti a ti chuan lalpa ring tu te chu chi le eng angin aron soyani ti kha kan pathian le khathu atangin chiang takin kan mu ani chu tiang chuan chi hi thutlung hlui hun atang to khan lalpa pathian chuan ami Israel te hne na anin kara thuthlun na atan khanin chi hi alo mangani thutlung hlui huna khan Israel fa te hne na bu bal pathian hne na thilhlan an hlan na tura khan chi telzel turin alo soyani ti kan mu a Leviticus bung ni chang som pathuma khan kan mu ani ilo chiar lok te ang in bu bal thilhlan apianga chi in al turani in pathian ne na chi a in thuthlun na a chi hi in bu bal thilhlana telzel tur ani a in thilhlan renga chi in hlan telzel bok tur ani alo ti mia mai ni chu tiang chuan lalpa Israel te pathian kan pathian hian thuthlung hlui hun atang khan ami Israel te hne na khan ama hne na bu bala thilhlan an hlana piang khan chi kha tel zel turin alo ti tat mai ni chu wang chuan chi hi pathian thuthlun na a hian alo telani ti hi chiang takin kan mu ani ti chuan chu chuan thuthlung thar huna hian pathian thuthlun na thar chu lal Isua Krista chu ani a ti chuan chi ti a alo soi chu lal Isua Krista pathian thuthlun na thar chu ani ti chiang takin kan hre thei ta ani ama khop mai chi hi lalpa pathian hian omzenei ril takin ami Israel te ne na an inkar thuthlun na a hian alo mangani chu thuthlun na thar afapa lal Isua Krista min ko mu na ani ti hi fia atak mayin lal isuan chanchin tha mathaya ziak bunga thu a hian alo soyani ti chuan chanchin tha mathaya ziak bunga chang som pathuma khan lal Isua chuan lei chi in ni a aron ti ta a nima sela chi hian alna lauta se engtin nge anti alle ta kang tlak tlai na nei lo mishing tira mai tur leka pai chua ani ang alo ti ta ani ti chuan lei atanga asiam mishing te hi chi in ni a keima Krista taksa te chu in ni lal Isua chuan kan nun na ka hlan cheu a lei atanga kalak chua mishing te hi chi ka taksa ading chuak turin karon siam cheu ani chu wangin lei chi in ni ti in lal Isua chuan alo soita ani chi chu Krista
ปัทยานทุลุนนัทาร์จูอันนี้ตีค่ะเราชินเชียอะไรเงี้ยล่ะติจวนเลยอาจังอาลักชัวปัทยานินเลยอาจังมิชิงอาเซียมชัวแต่ฮีลากลายนั่นเองเราเชลัยเล็ดเดอร์แต่ฮีลัลปาปัทยานจวนอัฟปะลัลอิสวคริสตาจวนนุนนามินรอนเปอินเลยจีอินนี่อารันติตานีนิมาเซลาจีฮิอันอัลนะเหล่าตาเซเอ็งตินเงอันติอัลเลตากังอารันติตาติจวนจุมีอมเจียจูลัลอิสวคริสตาปัทยานทุลุนนัทาร์จีคริสตานุนนะจูมีอินในเหล่าตาเซลาจีจวนอัลนะเหล่าตาเซลาเอ็งตินเงอันติอัลเลตากังตีอัลไทนะประคัดมาโตเรานุนนะอันในโตเราเร่งอันนี้กลากหลายนั่นในเรามิชิงเตระไม่ตูเล็กไปชัวอันนี้อังปัทยานลัลรัมอาจังจวนไปชัวอันนี้อังปัทยานเนนอาจังจวนไปชัวอันนี้โตโดนอันนี้จีลัลิสัวคริสตาในเราตูคริสตาตักษาดิ้งชวกเราเตจูลากหลายนั่นในเราอันนี้อังลัลปาปัทยานจวนอไปทะโดนอันนี้เอ็งมาในเรามิชิงเตระชวลไม่ตานไปชัวอันนี้โดนอันนี้ตีอินอารอนสอยอันนี้อาริลเล่ไม่ติระโอเหตุที่ฮันเชียร์ไม่จวนเชียเทียมฮาร์ตักอันนี้อัมมาเอโรจูทุกลงลุยหุ่นอาจังลัลปาปัทยานินอามีอิสราเอลเตเนนะบูบาลทิลลันอันลันนะคันจีเตลเซลตูระอลาวตินัดชันค่ะอัฟปาลลิสัวคริสตาปัทยานทุลุนนัทาร์เนนบินช่วยเช่นอัตุมวางอินลัลปันอามีอิสราเอลเตเนนะคันอันทิลลันนะคันจีคัตเตลเซลตูรินอลาวติอันนี้อวหันเราปุยอวริลอลัลรัมทุตักจันจินชาริลตักไม่มีชิงอาจังพอร์ชัวไทยเราจูลัลปันมินพอร์ชัวสักเลตาฮาเลลูยามินช่วยตูมินทั้งตูลัลปาอิสราเอลเตปะเทียนจูฟักินอมโรเซอาเมนติจวนจันจินชามาร์กาเจียกบุงกัวจังสมงาปอคานลัลอิสวาบกินเฮติฮิยันอลาวตีจีฮีอาชามาเซจีฮีอดักโตจวนเอ็งตินเงอันติอัลเลอังจูวางินนังมานียจีในอุลาอินไงเดียลโรอตีตีกันหมูอันนี้ให้พอฮิลลิสัวตรงกำเท้าอันนี้จีฮีอาชามาเซจีฮีอดักโตจวนเอ็งตินเงอันติอัลเลอังจีลลิสัวคริสตาฮีอัชาอันนี้จะตัวนุนนะอันนี้มาเซคริสตาฮีมีอินอันในเหล่าจวนเอ็งตินเงจะตัวนุนนะอันในตากังเลอันในเทเหล่าเร่งอันนี้อารันติตาอันนี้นังมานี่มีมัลนุนะคันจีในอุลาอารันติตาจูมีอมเจียจูนังมานี่อินมีมัลนุนะเงยคันลัลอิสัวคริสตาปะเทียนทุลุนนัทาร์จะตัวนันุนนันในตูจูในอุลาคริสตาตักษาจวนรอนดิ้งชวกอุลาอินไงเดียลรูอารันติตาอันนี้อวหันริลินอวหันเราปุยตักจีจูลัลอิสัวคริสตาปัทยานทุลุนนัทาร์อารอนสอยนะอันนี้ติฟียอัตตะกินกันเหล่าเชทัยตาอันนี้ตินอดดเลอะจวนจันจินชามาทายเจียกบุงงาจ้างสมปลียาคานโคเวลเองอินนี่กลางจุงะโคอมจูทุรุกไทยอันนี้เราอารอนติเลตาจันจินชาจุฮานะบุงเรียดจ้างสมปลียาคานจุมินัวจวนอีส่วนอันเนนะทูสวยเลยเกี่ยมาฮีโคเวลเองกันนี่ตูโปมิจุยจูที่มาอเลงโตลวังนุนนะเองอันไหนโจกังอตีตีกันหมูอันนี้
heta po hian khovel eng in ni aron ti na chan chu khovel chu keima ni hi kan ni a leilung khovel vaivut lei lung kan ti hemi leilung khovel hi ni lovin mi hring te hi khovel kan ni ti hi aron soya kan bible a chuan pathianin khovel a hmangai em a chuti chuan a fa pamal nei chun a pe a ti aron soya po khan khata khovel aron soya khan leilung khovel hi ni lovin mi hring te hi khovel kan ni zia aron tar lang ani aron soya ni chutiang ang chia chuan khovel eng in ni tlang chunga kho om chu thu ruk thei ani lo aron ti a ti chuan chanchin tha Johanna ziak bungria chang som pania kan chiara khan lali suwa chuan kei khovel en tu kani aron ti a khovel mi hring te hi min en turin pathianin afapala li so Krista chu min pe a aron tira chu lal i so Krista eng chuan min ron chun eng ta a chu wang chuan lal i so Krista thole taksa a ding chua ka piang mi hring te chu eng in ni ti chuan tlang chunga kho om chu thu ruk thei ani lo aron ti le ta a tlang ti chu lalpan min shil to kha pathian chen na Zion tlang pathian lal na le thu nei na mun ani chu muna chuan ka mi hring siam te jinga ka kaule ka thlan Krista thole taksa ading chuak Israel thar dik tak te chu tlang pathian chen na Zion tlang pathian lal na le thu nei na rama chuan ka hung cheu a chu thu ruk thei ani reng love ti in lal i suwa hian alo soyani chu wang chuan khovel eng in ni tlang chunga kho om chu thu ruk thei ani lo Krista nun nei tu te chu Krista thole taksa a ding chuak mi hring te chu tlang chunga chuan pathian chen na Zion tlanga chuan ka hung to cheu a thu ruk thei in ni lo ka mit mu atang hian thu ruk thei in ni lo in lang chiang em mai ani ka mit mu hian in mo in hlutak zet ani aron ti ani chu lalpa ko le thlan Israel te chan vo ani chu lali suwa trong kam nge lali suan kan ni na min ron puan sak dan chu alo ni ta ani avahan ro pui em chang som panga a khan mi in khonwar an chit lain bom chunga anda ngai lo a hun na an hung jok thin ti chuan in chunga mi zong a en thina ni ati ani heta hian kan ni na chu kan hreto a eng kan ni Krista khovel en tu chuan min en to a ama nun na taksa chuan min din chhuwa tir to a ti chuan pathian chen na Zion tlang a chuan min chen tirin lalpa min mu a thu ruk thei ni hau lovin lalpan min siam ta a chu tiang ang nun lalpan apek to te chuan kan hriat tur aron soile ta ni mi in khonwar an chit lain bom chunga anda ngai lo a hun na an hung jok thin ti chuan in chunga mi zong a en thin ani aron ti ta ani Krista eng khonwar taksa a tilang chuak tu a Krista taksa a an din chua tir te hian bom chunga chu Krista eng chu he kan mi hrin na ti sajia ina akhu hlup chunga hian Krista eng chu kan da tur ani lauzia lali so hian aron soi ani he kan ti sajia mi hring mi je chetak tak mai khu hlup hian Krista khonwar chu
tu man an da ngai lo a hun na an hung zok thi na ni chung mi hring ti sa thin lung zia zong mi hrin na zong chu ti bo ra la omin Krista eng nei tu te a chon Krista eng chu lo thei lovin lalpa pathian chuan a chwa tir zok thi na ni ti chuan in chunga mi zong pathian lalram chunga mi zong chu a en chuak thi na ni aron ti ta ni khovel mi te a khan eng kha wachima ila khovel mi te chuan eng chu an lo mu thei lawa pathian lalram chunga mi te chuan eng chu an lo mu thina a en chuak thina lungai la ya thamuan na te chak lo la ya chak na te a pe pha thina ni lalpa kong mu fia le zual zel na chu a nei tir pha thina ni Krista eng a hun na dik taka hung tu te chuan ti in aron soi le ta ani aro pui tak zet ani Thessalonica thon khat bunga changa a khan ti hian alo soi vele a in za in eng fa te le chun lam fa te in ni vek si a zana mi kan ni lawa thima mi kan ni hek law aron ti le ta ani awa han ro pui em eng khovel en tu lali so Krista chon anun na min pe in lalpa ko le than athu chawa eng kim ti tu azir ti na pom tu te chu eng fa te chu kan lo ni ta a chun lam fa te chu kan lo ni ta ani ti chuan zana mi kan ni lawa thima mi kan ni hek lo he khovel thim noya sual na te ti puna a oma pathian thluk san na hun rap thak tak le zirti na dik lo na sat taka alo kalmup mup na huna hian leng ma ila eng fa te kan ni a thim fa te kan ni lo thima kan om lawani enga kan omani ti hi lalpan kan ni na min puan sak chu ani awahan ro pui em min thang tu lalpa Israel te pathian nung chu fakle choi moin lo om le ro se amen hallelujah unaw te u chan vo ro pui tak mai lalpan min pe ani Genesis bung khata thua thil siam chung changa po khan kan mu a eng ro pui tak pani asiama ti chuan a eng zok chu chuna ro rel tu ani a eng lo zok chu zana ro rel tu ati a chuna ro rel tu chu lal i so Krista kan mesia chu ani a ti chuan zana ro rel tu chu lalpa mitir lalpa serfan te chu kan ni a RC te chu asiam boka ati a pathian RC te chu lalpa ko le than ami Israel te chu kan ni thim noya eng tura lalpan athan te kan ni awahan ro pui em chu tiang ang chu kan ni na ani awangin chang som paruka khan chu tiang tak chuan in eng chu mi mit hmuah eng ro se ti chuan in thil thati te an mu anga in pa wanami an choi moi theiang alo ti ta ani Krista ril ru chu pu ula Krista taksa chuan ding chuak ula ti chuan nangma ni a Krista chu mi ten an mudon ani ti chuan pa wanami chu an ron choi moi don ani nun hel tak le nun sak tak po ni se nangma ni a Krista ril ru Krista eng Krista taksa a in din chua chuan nangma ni a chuan Krista nun na chu an mu anga ti chuan in pa wanami chu an choi moi thei don ani aron ti ta ani thofing te bungli chang som pariata khan midik te kong ero chu ni eng ang ani a chun laya a eng zual lai ang hi ani ati ani awahan ro pui em
lalpa mit mua mitik kan lo nita a Krista awangin ti chuan kan kong chu ni eng ang ani a chun laya a eng zual lai ang hi ani ti in lal Davida chuan alo soyani awahan ro pui em lalpa ngaya midika lalpan min puan mai hi awahan ro pui em khovel chuan mi sual kal sual zirtir na diklau pom tu te an ni min ti a ama ero chu lalpa ero chuan midika min puang ani Krista chau chu kan nun na ani a Krista chau chu kan en na ani a Krista chu kan eng kima kan eng kim ani a athu lo chuan eng ma ti thei lovin pathian chen na zayon tlang pathian lal na le thu nei naram lalpa thin lung dam thap narama chuan lalpan min da chuakin min hung chuaka chu kong chu lalpan min zo tira chu wangin lalpa ngaya chuan midika lalpan min lo puang ta ani awahan ro pui em lali suwa chuan lalpa ring tu te hi chi le eng in ni ti in alo soyani lalpa ring tu te hi chi le eng kan ni chi chu Krista ani eng po Krista ani Krista taksa a ding chuak lalpa chak na le lalpa thil ti theina ring mai tu te hi Krista eng taksa in lalpan min din chwa tira chi lali suwa Krista eng kim ti tui tu ei le in buat sai reng po eng kim ti tui tu eng kim kan ma chon zong zong anuam le a hre oma po nuam tak le thamuang taka min ma chon tir thei tu chi eng Krista taksa chu kan ni ti in lali suan kan ni na chu min puan sakani awahan ro pui em lalpan kan chang von tura min pek hi a hlu in aril tak zetani lalpan athu kan zawa yatan atharin malmin som sakro se amen